thon thu mak tak kan she thina tun tum chu thon thu tam tak aya atak nge ya thil thleng te hi amak thin jok ti chiang tu thila tak a thlengai nom tak te kan ngai thla ho le ang. The sunburst flowers calling on memories overdue, but Ama sabera kan ron soitur hi kumsang kha chakwa som kwa pasari a British Medical Journal ami ania aziak tu hi tu na kan soitur ber en kol tu psychiatrist nge hi ani a in ngai tha anga phwa chopa ang point mai thei ma se thudik ta kan si kan soitu angin British Medical Journal a zia om thapani boka isoi chanang o kumsang kha chakwa somriat pali khan zan kha chu nuvalai pakhat Shisel chatak Brenda chuan London a ina lekha bu chiara hetia chiar lai hian o a shethut mai a o sha chuan khonga in hlau la hetia karon betop mai che hi tan chana makviau mai thei ma se hetia biak che hi ol sam berin ka shia ka thian le ke hi no pangdam doi ina kan thok thina chan pui che kan du ani aron ti a Brenda chuan makati tak zeta a Shisel tha o hi voi khat ma a shengai lo bok tuna o a hriat hi a chiang em le ngal a o hriat ngai po ani heklo chuwang chuan engma tilovin a thungoi ringot phota aswang to na ringot ani a ring hiala mase o chuan ngoi ringa om chu lo hria ni mai thei aron tong thale nga ta Brenda he hi Ngaihtuah na ani lovania atak nge ani a pui che kan du ani aron ti le a Brenda chuan a oi thei lo aril ro boi ta mo ti hiala Ngaihtuah boi tam du lova zana po o a hria chu in ti boi nan hmang lovin amuhil maka mase zinga thau chu angai tha chuang lawani nge yang doktora panta a Dr. Chuan psychiatrist ne na rifara psychiatrist apan chu anlo endik vela Dr. Chuan hetiang o isha na chan tak chu ka shelo damdoi lama tang po fia taka soi fia theida na omlo atia functional hallucinatory psychosis anga en kolanita a omzia chu Brenda en o asia thin te kha aswang to na mai mayan ni anga treat sakani Psychiatrist chuan antipsychotic damdoi na enkola counseling a peboka Brenda chuan thattakin damdoi eya counseling a kalboka karni ivela chuan o a shetangai lo psychiatrist bola chuan kalin doctor minchan himani o ka sheto ngai lo kalom lutuk ti in lim takin asoya doctor hena soile dan chuan Brenda kha alom tak zeta a mela mu theya thoveng hwai ang mai hian oma a osha thin chu he hian a phwa chop mai ani lo ti achiang ani ti in asoya Brenda chuan anuna pa ngaya o ti a shelo ta chu alom ema wangin vacation mang turin London chwa sanin a chung den an chuak ta hiala ril rubuai ani lo chu alom ani ber mai mase maktak main chol amana hian o a shele ta tlat mai tun tuma chuan o hian London a rang thei ang bera kirle turin atita a chan chu Brenda chu a Shisel na lama thalo le ani atia chuta o chuan akalna tur street address chiang takin a shil boka chuta chuan treatment langal turin a shil bokani Brenda chuan o a shele chu hlavin shiomati tak zeta a hlo chan berpo atak sa Shisel na lamani boxia o ina soi hidikta se ti na ril ru buai khop mai Brenda chuan a pasala shil wata an pa chuan du tak diklawo omlowang enga ma ngai su hadam debin omro ti ina lo nema ama iro chu Brenda chu hadam thei reng lo o chuan anron shil reng awangin angai tha theilawa horo le vatro I chalavania ti te in ti chuan to pa chuan Brenda ngai thalo chuan an vacation chu ti top ma a ho ma turin a chung te chu a min ta a London an le a o in street address a pek na chuan Brenda le an pa chu an kalta London Hospital pakhat brain scan unit thluak lam endik scan na kota chuan a thlengta makan ti le a chuta che chuan Brenda chuan o shele ta ilu angai brain scan ivati angai achan pahnia oma amasa chu ithluaka khan bok tumor oma panina chuan kha tumor wang khan ithluaka vung bokani aron tita Brenda chuan thudikani mayang a ti in hlau tak zet to a pasal thu soipo ngai poimo to lovin hospital a chuan a lut ngala brain scan chu a request ta thoktu te chuan
tungeron refer che han lo ti a refer tu doctor nei lem lo thua suya o ka sia scan turin min ti ani atimaya anni chuan chutiang o ishat wang mai in kan scan theilo ba ka damdoi lam doctor lama tanga refer anga ya chumi ni lo chuan atawlu tuk boka sin an lo ti a brandai chu amang ang khop mai a psychiatrist chu a phone le taringota o in address a shil thule brain scan turati thote shila ti chuan psychiatrist chuan ole brain scan ti lo chuan I thla muang don lawa ang doctor te chu ko ron phone do nia atita a psychiatrist chuan hospital chu aron bipop ta a brain dai chu phalna an peta appointment an siam phota scan a hun chuan brain dai chu avakala a result a chuak ta a thwaka chuan tumor chu alo om ngei mai alo vung nei bok doctor te chuan brain dai taksa engma alang chuak lo chumma kan ti hlia doctor chuan zai kherlovin I ngak du angem nangma that lo na thlen pha lo mai the ani ani lo pon kan zai ngal thei bok che han ti a thluak zai churi sa sang hle ti a sha ta wangin brain dai chuan a chung te chu aron ta phota ti chuan zai chu an ti thluta brain dai in zai adu thu doctor te a shil chuan o a shele a thuthluk na that tak a siam thu anon shil le brain dai chuan zaya a hlo thling khop mai le ngal recovery room a oma Ngaihtuah a rot hret chia o a shele ta ngala kan tran pui thei che hi kan lawm lutuk mang tha le aron ti ta a heta tang hian brain dai hian o a shele to ngai lo a thluak wang le an zaina awang chuan harsat na atok le to mi lo boka tun thleng hian ama brain dai ngei le medical community lamatang te po in kha o kha enge ni ang ti hi an soifia theilova amak ti mai lo chu soi thei ani talo ole adot le hianga inom don viawa ma se kan soima in thil dang lo ngai thlave lo kila channel pakhat mel sha tir cheu ka du a SL beginner ti hi video munom tak tak an ron ti chuak thin do na subscribe ve ula inin chhir karing lo chu mai baka ka thiante ani le ngala lo subscribe in lo view sak ve chin ula an lom viawang an channel link hi description a le comment a ka lo pin bok don nia kumsang ni som panga January khan Texas sa kumsop ni pasaria upa George Pickering the third chuan stroke na tak nein hospital a oma engma she to lova life support manga ti nun sham ani ti chuan a chung te na chuan doctor te chuan chanchin thalo takan thlena George chu brain dead ani thu an shila a omzia chu life support kha phelta si a thidona a thluwa ka thok thei to lova thi angreng ani to ti na ani doctor te chuan a life support chu hli mai an du puizo ka atan engma omzia om to lo wangin a chung te chu he thil hian atina tak zeta apa na lutuk chu hospital atang chon tlan chuak hiala apa om lo lai chuan George anu le unau pa chuan doctor an lo bia a ole George life support phel chu poi kan ti love an lo ti a ti chuan George organ donate dong turte an siam fela ma se chu ti lai chuan George pa chu ron let le a achungten George life support li rem an lo ti a sha chuan a thin rim le a afa pa chu brain dead ani ring theilo huntlem tal pek le adu tleta George chuan a tha ani ti engti ne motal ron lan ti ra be se ani George anu te chuan doctor kan beto a beise tur om to lo ti min shil vek to alom lo ti khut lai kha zia lo an ti a George pa ero chuan angai thiam theilo doctor bia a afa pa chu lo ngak ri turin awa bele shama doctor te chuan zia lo a organ donate na tur te po kan lo be vek to a an shil hailu to kang remin lo ti to a kan be vek to si a an lo ti a George pa chu lung oi lo tak zeta atlana afa pa na ruma atlan luta avaku a ena afapa chuan a tha ani ti signal a pek a be sei tlata tuna kan en mek hi afapa akwa lai tak atak nge ani bok heti lai hian a life support phel turin doctor te chu anon let ta Josapa mang ang lutuk chu rang lutukin atlan chuaka akara chuangin silai awalata rang lutukin hospital apan le a doctor te chu silai chuan atin ta a
anti lai to pavat turina shila room chhuasan turina shil boka doctor te chuan an lo la tan chia lo zo ka lo ni a life support in an fa pa chu ala omreng doctor te an chhuak vek tia chuan kongka kala afa pa bula omin kongka lam chu silai na tin reng boka afa pa chu kha to kina zuk en reng boka engte ni muttakaron omala be sei tletani sign engi muttak chu aron lan tir ringa a be sei tleta chu ti lai chuan swat tim te anon thlengta anron awa jor sapa chu asilai da thla a lu tirwa turin anron ti a jor sapa chuan a fapa chu en ringa a fapa chuan a tha ani ti engti ne motta kharon lan tira be sei ru ulu tuka a man ho boka a be sei na sang em bokani swatim chuan kungka anon ti cheta anoron lu ta chuta che chuan jor sapa chuan a fapa kut chu man mo lu tukena wawana chuta le a fapa chuan a kut chu aron mirta a pa chu alom tak zeta a in pe nga la hadam takin akuta phara anman don ve lai chuan reng takin awa doctor te akawa ka fapa hi acha ani local watro atia doctor aron kal chuan jor sa chu alo thange bokani chu akuta ti chea amitaron minga reilote a adam thale tabok apa khan a life support an hli ma khan an hun khalo khoral saklo se beise na lo nei lo se chuan jors kha thinge yang jor sapa chu silai te kenga ache da na wang khan thlasom tang turati ani a masia male chung te poin athil ti ne na khai khin chuan jail tan po poi an ti lem lo thu an soyani kumsang khat zakwa somnga pakwa khan Ronald McNair hi kumkomi no pang thatak African American ani a South Carolina a chengani talena nei tha ema music athletics le school work te thlengin engim ti theilo nei lawani bera ma se heng zong zinga hian avei beri ro chu khovel pon lamdai ani thung space hi angai na a chanchin shiat te nuamati ema hewang hian kumkomi legani la hian astronaut ni atuma alano pang ema astronaut ni tur chuan enge ti ngai ti po engma shelem lo hewang hian ati tur ma sabernia arin chu ati don ta library akala space a mi te thon chin tu organization lar tak NASA le khabu te le space lam inzia na lam le khabu chu ho atum ta a mase library awat heng chu boina pakhata nei ta mingau te chia lu theina haloni mase George chuan no pang polai takani a mi in min shat tamma in ka chuak lewat mayanga ti a mase alu chia chu mingo hlir lo am ho chuan an lo en na samai an en tir sia a mase noi lam mel dewa shelo anga omin library a chuan akal kwala science section a kalin ale khabudu te chu ala khom ta a counter a kalin librarian lo om mingo tho ne na chuan polai takin ale khabu te chu endik sak turin angen ta a librarian chuan no pangte chuak wat zok ro police ka ko ma hiana tita Ronald chuan librarian chu a ende ufangwanga a countera chuan a han zuang ewa a thua ole police chu kalo hak mayang atita a librarian chu thinrim zwal tak seta police chu kolta Ronald anu wa kau boka police an ron thenga mingau thau pan ni an ni a librarian chana lo be fata a shilfia veka police ero chuan he librarian hi an dem hle a tinge le khabu chui hotir ve mai lo an ti dai mai librarian chu alung oilo zwal a in soifia kwala chuti lai chuan Ronald anu polo thlenga a fapa chu aron pan wata a thatle thatlau te hazota police te chu an ngai dan ani waklo wangin librarian chu no pang chu le khabu chu hotir ve mai turin an tia an chuak ta a librarian la chu thin rim na sa a vin takin Ronald anu chu au khumin I fapa hi he library a hian ron kaltir lo turin yasin te ati a Ronald anu chuan a fapa chu ena a le khabu ken hau a en le a space lampang hlira lo ni a space angai na dzia shet pui boka librarian chu en le in hei ni e aron kallak lo to si a heng hau hi chu ilo hotir mai do nim ni ati a librarian po chuan ti ngai na she to big lo le khabu chu endik sakin Ronald ta chu apede sok soka Ronald ta chuan librarian chu en chovin anuya kalome ati a an kalta a huna kala Ronald chu Khoweli University Chaber ti thei MIT atangin physics a PhD ani ta a graduate chuan NASA nge mai chuan astronaut ni turin an thlangta ti chuan kumsang kha chakwa somriat palia chuan Ronald chu achak em thin space a chuan akal veta African American space akal masaber do tu ani ta hial mai
Tituan kumsang khat zakwa somriat paruka space akal tura thlan chho ani le a van duai thak takin an chho atanga second somsari pathum leka an space shuttle chu apuak hlau maya he hi apuak lai thalak tak tak ani nge Ronald tale astronaut dang paruk te chu an thivekani hetia Ronald ta athi hian South Carolina a library Ronald ta no panlaya avun ronga wanga boina lo siam saktu te khan Ronald ta an za zialan tirnan an library mingthlakin Ronald ta mingjoin the Dr. Ronald E. McNair Life History Center an ki ta hialani